tuntuma hian sa khona kai noi lim om lam le lungai thak nu pakhatina afa te pathum lai mai asa lum thu kan soidona a lim om lama bultan thain ka hria paphok le nuitiza puban toya chanchin mangin bul i han tan te ang puban toya kha sa khona ngai sakte chiam lo ani a voi khatero chu pathian thu lam toipui ve de ulai anei ni om takani khoi hmuna nge moni chandamna camping a oma chu a troi om ve a an speaker chuan pubanan thu soive te se atia ban toya chuan in peya hun to zia thu le in peilo apoi zia tur thu a han soita a kan in peilo zongin kan na buayang chhum zinga khian angel ho mel alo langanga keini le om te hi ti dang lamin kan om to anga leithuam kan da anga a in peilo pol kan ni vai zongin van thuam kan in bel le theidon si lova patling hi kan ding phul thiap mayang ati heng nu hian sai ranga chandamna camping an buat sai le a chuta po chuan akal ve le a ati ti le athu soi an ngai thlak chak wangin nge ni an ko ve zel ani ome chumi tumpo chuan pubanan soi ve ro se an tia a soi ve le ta a van ram kai lo te hi chu hlau du reng su arpo abom kan ta a kan loya a loi du lo po kan man khoma kan khung ve kalom kan tan hun siamina han kala a siam zo a lo kal le anga nangni du lo angai to lawang a khung kho vek thawang cheu chu tiang chuan sai rang ho hian in ringem atia ringe an tia chung nu dewa chuan aizo lama a chho zoka azukal le chuan I solo kal hun tur dekha an lo soi le a pubanan soi vele ro se an lo ti le a hemi tum hi chuan sai rang ho ne na athu soi du dan chu adang ta dai maya sai rang ho hi zongin vanram kai hi in ring reng su in khua lum nen I suwa ne in neru apo aizo la lo kal khan alo thlen thlak du top lo kha an ti mai chu huat lam chu soi lo an nui zo le ta vek mai ni dor puya nu ho jing tong china a in khom ve a an jing in khom bang chu an lo bia a paban in khom chu I lo puyem an tia ani chuan lok puina nu hon tong chaya kai ni chu kan lang phave lo lungin tang tan an ti zela ti in a chang ani puban toy chanchin hi chu du tok ri photila pusi longa min hril dan chuan an khopa pakhat chu a piang thar thawm khopa a in soidana po ka pian thar dan chu a chiang khopa aru hian aru tlat mai ani atia mi te chuan ani le kapu chu tiang taka piang thar tha chu la han du big le la chang du big deute I nei re ngem an tia ani chuan nei lo ati tlat maya ani le bible chang te hi han du big deu le I thin lung han ne tu deute I nei re ngem an han ti le a nei mi alo ti in a chang le ni ru tlat khopa piang thar si a chuan a mak pol tak ani ome tharau chan san dan hi alowin ang lo thei khop maya puke zatona thing sul tlang nuwa mi chuan tharau lam MA degree nei pani a hria a hriat pakhat zok chuan ti tak ema chuan tharau lama chuan MA kania sin ati ni ome tin tlangwal pakhatin tharau lam MA ani to thu a hril bok ke hian kapa te soi tangin ka hre u le hreta hol tunu tharau changsang chuan ke te chu tharau lama chuan a BA a MA a pempe veu ka han thlenga sin ati mai ni a pempe veu han ti chu doctorate degree kan ti tenen hian in tlukvel takmo tirko pola chuan korinthon khat bung khat chang som pariata cross thu chu boral mek te tan chuan atna ani sia keini chandam mek te tan ero chuan pathian thil ti theina ani zoke alo ti a mithiam te chuan mi hring te kai hruina atana thamer chu sa khona le politics hi ni in an soya
chu mi kalpui dik lo thung ero chu a hlo om thei hle ni in an soi thung pian thar dana hian boi thak teuh a oma sual in hriatna dik lo thitla khopa suala in ngai awanga poi khoi ta le mani in ti hlum pha hial te po anom nual mai chutiang chu tirko polan boral mek te tan chuan adna alo tiang kha ani ve thei mai ome atong bul lamero ka hrelowa chutiang sual in hriatna dik lo wanga a fa te sa thlum tavek chanchin lo soila kumsa kha zakwa somsari vela thil thleng to mani se a hmun vel chu soilo mai la kho pakata hian nu pakhat chu revival camping a alu tani ome chuta lu chuan sual in hriatna na satak anaya chu sual ina a in hriatna chu setanan rem changa a mang thlat maya pathian tumdan ni hau lovin a pathian thulak dan adik lo zuya sual in hriatna chuan a thinlunga hmun a lua na satal tuka nungtlak lo thitlak hiala a in ngaya ama mai po ni lovin a chungte a fa te nen lam dam tlaka a in ngai lova an chung kwa chuan thi vek mai tha in a hreta zoka chu mi hnu chuan a fa la upalo tak tak pathum te chu a ko khoma ina a in kal hnan seu sewa atum dan chuan a fa te sa hlum vek phota ama in ti hlum ve atumani chu nu chu tharau dik lo wang chuan a pangai lo ti hriat tak mai hian anubut maya en reng reng pu in a arui mai ani ti chuan fa te u local te u kan sule maya khovela hian dam ve tlak kan ni love ti in atumang nge in a fa lano pang tak tak te chu a han sa tranta chutia an ma ni mangai em tu le an mangai em hriom le hlo om alo thlen poa an in khana le an thlamona lungpui ni thin in a han sat tamai chu an hril a hain mak an tilu tuka naw pangri rulung mol mai chuan a hra thiam phak mol lova a ngai na an hra thiam hek lo tlan chiat ngai na po an hre mai lo au bera tangin a han sata a sama sak ber phei hi chuan a sepui ruwa tor tlok tloka a naw te po in a sa tir chuan tlan chiat mai na chang an hra chuang lo an nu chuan sa hlum tuma sat ani boka dim na le tri na nei mi lovin ral sa takin a sat sok maya anuin a han sat non le tur akuta alo in dan na te chu anu chuan a sat zui zela ti chuan anu za ngai na ngen chung le na ti awanga tre tuar chung zelin anu chuan a sat hlum ta chutia an uber anuin a sa lai chuan anaw te chu an thei angin in chunga chuan an lo tlan chia ma se anu in chutiang han ti mai chu an ring thei lova an oi thei hek lo a mai ro chu a sa miau si wangin tlan chiat na chu an zonga nima sila in chung zim te a chuan him khopa tlan chiat na tur a om si lo ti chuan a uber dot a milai chu a han tham chuak le ta ani a milai le an no pang ber chu lungai na men lo le lo na top khok ne na anu in a uwa sa tran tir lai mutu le clear tu hretu an ni a an mang an dan tur chu suang tu phak rual ani lovanga mi hring tonga soifia chila ani hek lowang ti chuan ani po chu aluwa a han sa tran le ta a ani chuan akuta in dan pa le anatilu tukin alu chu dom vong pa in kanu min sa to su ti in trap chunga angen ngoi na te chu vut laka voi anglek ani si anu chu na sat zela alu adom na le akut le lama alo in dan na akut zung tang te chu a sat bung le ta moka ti chuan ani po chu a sat hlum le ta a ano pang ber kha chu khum hnuaya alo bi ruwa ma se chu po chu anu chuan a mu tho mai si lau le mang ang takin trap chung hian anu ke chu min sat ve su o ati tro ka chuang en narun thak taka wang le no pang ber ani na wang tal po a zang ina lan tir a phu te lul vei nen anu chuan an tlum ber po chu zang ina le lainat na re alan tir chuang lo abi ru na khum hnuai tang chuan a hnuk chuaka
a u te a sang bok khan za ngai na le dim na chete ma nei bik chung hau lovin a sat le tran ta ri rupa ngai pu ni sila an thi ai po thi huam tur jok si chuan a han sat le ta sok soka relo te a ani po chu a sat hlum ve ta ani ti chuan nu ber chuan a hmangai em le a dot em thin a sura sa hnuaya an ta na a tho sak thin a hnu te tui hmanga a chom len le a hrai len a fa pathum te chu relo te chungin a sat hlum zo ta ani chuti lai chuan an thenom ten no pang tre tuar thoma khan thil dik lo thleng ti hria in an tlan khoma thil zia an han hriat chuan an in pun khom zela ma se nu ber khan kongka akal tlat si wangin an hong mai thei si lova kongka hi engtin tak nge an hon ka hrilova anu hian aron hon sak chuan arin om lova an ti chia ni in alang chutia kongka ti chia ti to mai la an han hon chuan no pang leina thlak takte chu an lo thi man vek to puitling tan chuan no pang tang ve lo le beilet ve lo tu te chu pathum lai po ni se sa hlum chung chu alo rei si lo no pang pathum lu taksa le kutpem de duai le kutrang chumrem ruma chuata an lo thi an han mu chuan an leinat ngei mai an nu berero chu alo la in ti hlum man lova kongka ti chia lu te kha bei alo tum lo nge ni an man bet thei mai ani ome chumi hnu chuan nu ber chu tharau sual phuar at roi na ta a har chuak le ta sia a fa te a han mu chuan a leina tin hre om ati in rap thlak atil tuka atrap maya ma se pheng philipa khuwa atlai zo to si naki na chuan police in an data a police in an hruai lai te chuan hre om atil tuk chu atrap bang theilo chuti taka hre om tia a han trap tlok mai an han mu chuan mi te chuan an khongoi le lingzok hial ani ole hei hi ataka thleng ngei ani a khwal tu thang le arpan chu ka pu ne ti ang deuh khan ka hriat dan hi dikhlel deuh te po alo om mai thei tin a fa te a sa dan then khat po hi nu ber har chua hnuwa a soile a fa te om dan motu te suang tua zuina te po ani he thu ka zia lai pian a ziak tu le a chiar tu ngei po hi nukul treu le mi tui parol kuangin ka omani he tiang tak hian ka thu chiarin karir ru ala khoi ngai lo he thu atang hian tharau dik lo sualin hrena dik lo awanga buai te hi ngai tha chi an lo ni lo top mai ti hi ka ngai tu na lo lu chu ni